kalsan che kadua kadu wangutin ka kalsan thei si lo che limla kadua kadu wangutin limna ka pe thei si lo che vakal tala valimang che ti in ka thla che a ka valim si lo em ka shingun hi thon thu ti in an la soyanga chu chu iphal bi kem ni ka hnaya piang che in kana a ka hlat chele ka ngai zual si che pom che ka dua ka pom nget ngam si lo che nuila ka dua ma se ka nui thei si lo